yang la chu konsar bel wangin alo chau me hle a chen rawin a kau chwa wang chuan lung oi lo ve in unau pa kalo mu hi la sin tinge min lo kawa ati chen jaw chuan thil sil tur che ka nei kara lu ro ati chuan yang chuan vo in chu awazai dam ve dam doi dik lo em ni ti in ngai thawak lo chuan kara chuan alu ta aril ru bok chuan a thin rim na tur thil ti ka nei amuni le ama a sport car leina na a poisa ka man sak le asana kalak sak ti lo chu engma ti swal ka nei in ka she si lo atinwa no a chengjawin jawyang ti ya akau te chuan lau thongin atet lai hetia min kau bak min la kau mi si lawa vo in hi enge shat le ti in una pa isoi du chu soi top ro min ti hlawania ati ta top chengjaw chuan ka thiam lawani ke en ko thalo cheya ati chuan yang chuan una pa enge ka ti swal tinge hetei oma ati le chengjaw chuan wan dam doi pek wang khan en kol thatok lawa in nga in ano pan lai khan min chan nan ka rin asut pha a dam doi ina ka omwang khan kalo thla thlam deuh ani kanun na chan tu anya kadam chhunga en kol turin thu ka tiam kha anya Mahsee apoi mober kalo mu mai ani ati le a yang hlau thong bok si chuan una pa enge thleng in lama thil thlenga omem ni kanu le pa an tha em alo ti hloya chengjaw chuan tha e ti a dam doi pe in he hi honla thadewi ni ei donya nakina doctor chu kan la mu ang ati chuan yang chuan dam doi chu enin una pa enge omzia tinge he hi min pek ti in phok deuh chuan a mel chengjaw la chuan lunga su tu man an shelawang ti in a hnem zui le a yang chuan kamau nu in thil soi nei em ni damlo na engma ka nei lo thil in sha swala nyang ka thavek min en la ati chuan chengjaw chu noi sukin o nia dam chale watla chak thattakin wa omro isisel na en ko thala ti in yang po achwa ka atlan chwa don chuan nakina hlun lawin siamla Dr. Vincent kan mudon nia ti in atlan chuak yang lom lo lutuk chuan unau pa min ring na nge ka hrisel thalutuk I en kher du em ti in a auzui mi panep tak anga ngai chu adu bik lawa zana po chuan alalung oi theilawa chuta newsa suking chanchin anron puante chuan kan nupui hi a chelawin sumdona thiam si a ke hi ti in a phun wan kolin khongei u hi zan ina om imak pa hian poisa ka peyang che ati ngal nakina chuan king chu sumdon na lama abyak tenin run chhuakin a rui hle a chaw taka a thutla chuan yang chu abula run thu in king chuan enge hetai ron ti a ati chuan yang chuan kanupui shrai ho turin kalokal tunge CEO chelo tak kongla ya a chapti sia ang kariroi tina dona lom ti in a kwa tuin nge lo ti boi che mel thanu min shiro ka khoi shep mayang ati vela king chu mi thuitla in fuyang ka poisa mu telak sak chen kanya engtin nge ke en kolta kang che ati yang chuan ani chuan I pasal poisa mangin min en kol mai donya acha MT in a hnem king pon ole en kol nan che ka pasal poisa ka mang mayang milar takanya a hausa le boka ti in an nuya yang chuan chhuat hi avosia ho tawang le ti in apoma akalpui lai chuan an pe a an thla an lo lak ruk saka chupa chuan tu emokol ngalin le lama mi chuan online na post ngal tur chuan alo shil king muthil han chuan yang chuan chengjaw hne na poisa adila in entir na man tura tan ti in milan tam taka diu chuan chengjaw pon she thiamin alo thon ngal tur thu a shila king chu enin ming chedon ma ila ka ti thai ti ka muti rang che ati king ngengin amu hil ve ngala anu dewa chuan king chu alo har chuan a account na poisa tam tak alo lu ta mu fuyang chu melin fuyang hian million tam tak min pe amo ti in achala chuan na kesa fuyang lo har ve ngalin do tak ilu alana em alo ti ngal king chuan tinge poisa hi min pe ka ati chuan yang chuan poisa I nei ti ka she thawa Mahsee I pasal kanya hei hi I pocket money ni kha zedang nei law I dun apya ngai mangdon nya ati king chuan pocket money mo kanau panlai cha khan kaladonga ti in lom thu a shila yang chulai ve dewin tinge lom thu te soe I pasal kanya min sha swal dewani fya ka ngai tlat ti in a kis
atu ka chuan news chu mi te chuan an lo soi zui mol hloma su le fu te in nei chu hlok nan na sa tak ani a nupui ta na unau pa hne na poisa adilania ti te in then khat po chuan an pasal tur anin thlak thleng ti te a unau nu pasal tur a thlem ti ten su king chu an lo soi hloma zana chuan news lamin fu yang te chanchin vel wanga fu stock atlak nyam thu an pan te chuan Mr. Fu chuan hmu tirin in boina siam hi in sha em chung ko sum don na a hi chuan ming chhia thi a poilu tuk kan chung ko sum don na kal zel hi ti chhal vekin tumem ni fapalak tlak lo lutuk ti ya hawin fu yang chu le khabu in avoma Mahsee chenjao chuan lo dangin kapa hemi chungchang sinfel dan hi ka zongang ati Mr. Fu chuan chinfel dan ka lo zongang ti reng mai thuloi lo soi hi ban san ro kal ula su unau te kha wachen ngal ro u ti ya thin rim taka soi chuan chenjao chuan kapa ka chen lawang chinfel dan chu ka zong mayang ti le tin yang pon a thleng ngai lawang alo ti ve a an chuak ta mak su company ya mi pui thin rim chu kalin su king lo chuak ro mani unau nu te pasal po thlem du thi ro ti in an lo au chama apo ka thin rim taka lo kalin tunna chuan nangma wangin su hlotlin na chan po a chhevek i ban na ron thelut nga lang che ati chuti lai chuan secretary hian news en tura ron ti in suwan han engkim ron soifia ka du a chung ko pani te in kara in nei na hi in nei ni khan mau pa te pani hi an om lawa ka u nen mau pa te in lama kan kal ma sa a kamini khan ka u kha shai ruin fu yang ru ma ka kaltira ti chuan ka thu in fu chengjau in lam ka pan ve thunga ama ka selwang vekani hetiang thil thleng hi an pathum hian min duat em a tun thleng hian la zep tareng in ka omani ti in ama po chuan a soi she ti a shat le a chapchung chuan tuna fu yang le ka u te in le chi na po hi ka thil ti wang vekania Mahsee anin mangai tak zetani kanin nei zan khan karahman na kha fu chengjau hian a she chhuaka chuwang chuan kanin kara engma omlo ti in a soya king chuan makti tak chuan en reng on chu Mr. Fu soitir vek lo ni in on chuan video ati top nu chuan tikhani lom to em ati Mr. Fu chu lo nui sukin khatia chengjau ten su unau te an chen du lo thu an soi kha a thin rim hle a su wan mu in an pasal tur in thlak thleng vel wanga an company stock atlak chha thu soin ming chiat na na satak a thlen thu a shila on chuan heng hi keima min pu vek i du ti na emni ati chuan Mr. Fu chuan he hi kong om chhun ani wanga ni su le fu hi hetiang hian a ming chereng theilo he thil zong zong hi I u fu company en kol tu in tor vek se iti emni fu chengjau hi ro khom tu atan ka du a ti boy tu nei turin ka du lo fu yang po hemi wang hian a ma hun a chat pha vek don boka chutiang chu thleng turin I du ka ring lo ati le chuan on chu zalo takanu yin ni eke hi engma nei lo om chhun ka ni ati sep Mr. Fu bok chuan nang hi fu chung ko bol hlokai chu ini a fu chengjau hi I mangai tak tak ani chuan kalsan nang che he rampo hi chwasan bokla ti in a kalsan zui on chuan shom ti hle in rilru na tak chuan ama a chengjau uitelem pe kha kengin a cha nui ta ringota ti chuan anram chwasan tur chuan a thom no nen taxi chuan akal liam ta bok atan liam cha tia chengjau te chu lo thleng ve che in yang chuan heta hian mi in suwan chu ka panin in mu in a suitcase nen a chwa thu an soya khoya nge kan zun ta kang ti in an mang ang hlom hle a chengjau chuan tu emo kolin anram chwasan tur chek vek tur chuan a shil nga la reilawa kol dongin suwan chu thlona a alu cha thu soin kan lo dang do nem ni anti chengjau chuan lo shwai ho ula helam ka boy pui zuwa ka lo le tang tia kol da in yang te hne na chuan fu men sona ka kalangai ati fu men sona thlen chuan kapa suwan I thon bawamo ati a Mr. Fu chuan in fiam kwal na hi atok veu to e ka fa pai ni ti hi ila sha em fu ro khom tu turini hi Europe Galaxy Group fanu Miss Tina in adu che a Miss Tina hi nei chuan Europe lama kan sum don na kan zau thei do na sin ati chengjau chuan ka soi kha boy ne tok don ma ila ka chen lawang nge ni a
nang hian ka thil soite min ngai poi mo sak lo zawk kan no pan lai atang wa ka hlau em a ka du zawng ti min phal sak ngai lo boka itan chuan I du duwa I khal kwal nau tilem ang cha ka ni thin ka du zawng po min ti chha sak zela ti in a thin rim chuan a soya Mr. Fu chuan tingai sha thiam thei mia lowa fu ro khom tu tur ini hi a ti le chuan changjau chuan a cha e I duang chuan le tia in herin a ril ru chuan ro chu ka khomang thu nei na tha zawk ka nei boka nga ti in a in fui ana thok te po chu a ril ru a pe hlei thei lo anu chuan chaw te ron ken sakin mu she omati em wang chuan puya du a Mr. Fu thingpui tur a pek pa chuan no noya recorder ada ru a Mr. Fu le a noi thok chu ti in changjau in tura mu thil na telin engma a sha lo hlanin Miss Tina ruma shwai an tum hi alo ni suwan po zuin a chuan no motor bom an tum boka Mr. Fu chuan man chwa kan ni tura ni lo Miss Tina hi Europa milar takanya Galaxy Group ro khom tu tur ani boka changjau hian amamu ani kan fu sum don na kan zau thei do na Mahsee suwan a thi phot lo chuan changjau hian Tina lam a hoi thei don lo ti chuan midang po hi an thi vek angai a ti chuan assistant chuan kapu changjau hi ifapa ania tinge hetiang hi ti alo ti chuan Mr. Fu chuan ka fapa ni wang tak chuan alom fu group hi en kol se ka du su king kha nei se su group kan nei ni mai tur Mahsee engma ni lo su wan zo ka neya ani kha chena Tina nei turin ka shila a du bok si lo chu wang chuan ka du da na ka kalmai anga yani a ti a assistant chuan Mahsee kapu hetiang hian iti wangin ifa papakhal zawk fu yang pon a tor pha ve theia sin a mahun a chhevek dona sin poi iti lowem ni ti ya zo chuan Mr. Fu chu ngei om takanuin fu yang mo ani ang falak tak lo mi mu a chuan vak thei lo chhia po ni se enge ni vak katana hlutna chu khatyang thalak post tura alo om kha ani mai mi pui mangin suwan ka hnot bo theia ati a chutia an soi zong zong chu nu ber chuan lo ngai thla in alung oi lo hle a record po changjau thonin police sa be ngal atu ka chuan board meeting nein changjau chuan member te ma a apa thu soi chu play in company atanga paithla ka du thu asoya Mr. Fu thin rim chu zalo takanuin fapalak lak lo khatyang share tlem te mangkhan min paithak thei ringa mo ipa ka ni hi ati lai chuan suking lo kalin fu group a share zong zong chu changjawa pek thu soin an pani share mangin an paithak thei thu chu asoya Mr. Fu thin rim chuan fu changjau ipa ka ni hi engkim hi itana ti vek ka ni hi hetiang hian min ti thei lawang ti ina ang chiama chuta police lo thlengin tol tha atum wangin an ron man tak ngala fu yang pon apa an shwai lai chu thlirin she om chu ati ve hle in lama suwan chu lo mu in changjau nen chuan anin ko a khatya airport apan kha akal she in kara chang lo chhuak da ya ti chuan a chuan na kar chu apwa ka changjawin mituinen a thlir lai chuan ama a suwan lo dingin lim takin anin ko a chuti lai chuan nu ber kha suitcase nen run lutin run man tha tur chawin ka local a ti chuan pona yang te chu run lut ngalin nu tinge khonge kalitum a run ti wata madam fu chuan kanun pum ka pasal le fa te tan ka mangrala suwan le su king ka mu khan mani ta na nun chak na ka nei pha a chu wang chuan ka ta na nun ve ka du to ani tu na chang chuan madam fu min ti to su ka ming chu king yu ania ka kalange ti ina mang tha ngal ni te liamin suwan mutui lai chu changjau chuan tung thawin I u le fu yang te an lo thleng che pania kum thar man ho I du kha ati chuan suwan po aphur nga hle a nakina suking te po lo thlengin kum thar chi bai te anin buk lai chuan changjau chu apron ke deuh nen lo chhuakin alo chhona yang te chuan lo melin an noi tut tut yang chuan afian ken chu sakin vo in hian ka thiam thil ka mu ang cheu ati vel changjau chuan enge soya vo in hian ka thiam thil ka mu so kang cheu ti in rongbol anin chu ngala reilawa eitur te po pe pelin an hlim tlang hle a changjau chuan suwan hne na
ama khan ka khir thina Mahsee tuna chuan I hlimna ni phawt chuan nangma ini na ang hian omla ka du chu apoimo ber te a hrilin hlim takin anin ko a fuyang in alo hmu chuan du take po ka du ve ti in ko be sei deuh chuan a om Mahsee suking chuan alo kiss zewa a lai le wan te chuan noi chunga an lo mel chuan engei nuya Unau pa nang ang mi khir lutuk pon I hrethiam ve ta ania ka zei lutuk wang hian emni ti in anin ti thei vel cheng chau la chuan I zeina aima chuan I ri theina wang zo kania nakina fireworks man hi min peli ang che a ti chuan yang chuan poisa nei lo ma ila kanupui hian anei alom ti in suking dara chuan a beita vela nui darin suwan chuan vo in khwa hi anom sia chung ko thla la ila ti in hlimtlang takin hun an hmang ho ta bok atop ta